history tam takichu indona ne tu zok ten han chan than natura han zia te hani thrina war history pe hi chu atne tulam zia dan hi khovel riat dan ani du khop mai mi thi to chu trong thei miau hek lo le chuti kan soiwang chuan war history zong zong hi an ni eti nairo ani ker lo thung ne tu lo ni jok ta se keinin misula kan riat hi mi thatak anga kan riat an nok mai the ni han ngai tu mala hin dona ne tu zok lal kha nun rong zet mai ri se aram chunga anun ron zia hi ziak tre ngam big don em ne engponi se tun trum kan soi tu re ro hi chu war history han ti en tur ni lovin kan tun lai boy pui tual tha na le misual chan chin ani thung don ani kan tun lai ham boy pui han ti khan kan chanelina kan boy pui ti na niang o he thu hi political party emo tu sa khoemo be na ni lovin shit zau na tan liu liu le misual nu chuina lampanga tan ni jok ta sela tu teri ruma ti na tumna hani lawani emponi sela kan thupuya kan lut nga langa Mahatma Gandhi kha halo bera voi nga lai mai tha tuma phiar ruk le be nia soi hania voili zet an lo cham nuwa atop na chuan an that tangi nge ni kha an voi kha tha tumna chu kum sa ka ko som thum pali khanin pune tha tumania akar bula bom vom pu anin a chuan lo lai ni lau thunga a him pha ta ne ti chuan kum sa ka ku som li pali khan pans ga ni muna chuan chemte ma be tum le ani in atong try lai tha tum mania ma se mi pui tam tak chuan a tha tum tu pa chu han dal tlata an man bet thei bokani ma se Gandhi chuan chu pa chu chu turin mi pui te chu nge na ama tha tum tu chu angai da mani chumole kumsa zu ko somli pali ve ka pune ya tha an tum le peka ma se Gandhi chuan veng him tu thatak ane yani ma na an lo cham le ta zela Gandhi hian ama tha tum tu chu a hre chianga tha an tum reng ti po a hre chiang lu tuk tlat ma se angai tham zela an that mai thei bik lo ane tha tuman be na chu an ni chuan ban san du hek lo le te chuan kumsa ka chu somli pariat January som ni khan Delhi ya Birla House a trong try lai chuan Gandhi a trong try na bul loka bom chu puak le durin hemi trumpo hian vane thlak tak main Gandhi chu an tina thei lo le hlau mai ne ti chuan voili zet mai han lo cham nuwa chuan an ban san to mai do ne moti line an la phiaru trang maya tha tuman be nu ni som nu leka January ni som thum kum sanga zu somli pareta chuan Birla House a bok Delhi a chuan tha tum le ania chumi trum chuan Gandhi chu nai set sota pistola voi thum ka ni in chulai huna chuan Gandhi chu habora zui ta ne ole India nampa Mahatma Gandhi tha thu chu kan hreta eng tin chiang e an phiaruka eng vai nge tha chu handu putar cher chezet mai poi selo tak mai chu eng wanga rong takathat nge mo hania tunge mo thata tu nge mo ha thurwal pui chi le come on yan tan do nang miang hen sos te hi internet tang la kom nin lekha puron ero ron san pa kanai lem lova ti sual pal awm chuan in mi hriat thiam na ka nge na ni kumsa ka ko somli palia chuan India rama rorel tu British sarkar chuan Mahatma Gandhi chu a hrisel na tlak ni mawangin zela train aron chu tir ta ani po chol hadam turin Panchgani Pune bula tlangbong te takte te omna chuan kal zui ngal Sulaya awm pa chuan mieng wazat chu komin public meeting lian tham lo te chu a huai hot reng boka chutia huna pan lai chuan nika chu mi somni bor vel hi lo tleng vein ani chuan puan dum te hanron kenga Gandhi kal zo chuan aron aurul vel ani anzinga chuan Gandhi tha tu tur chu awm ve ti rengan hrelowa chumi nu kumli leka athat dor ani ti po an shereng reng lo ti chuan chungzinga pakhat chuan chemte chu porin Gandhi chu ron vi pop mai hi tuma mase bul naiom te chuan lo dom betin chet hei lovin an siam zuya atam zok chu Gandhi lam trang an ni sia Gandhi po chuan tha tuma be ani chu mak ati ve deu mase chu hun lai politics ngai tu chuan thil om lo lutuk chu ani lem lo thungane ti chuan Gandhi chuan ama tha tum tu pa chu ron panin engma soilovin chu turin mi pui chu aron nge na chupa chu Gandhi chuan abula ni riat ron cheng ve turin asom sui boka
an har sanna te soipuya somani mase chu pa chun a somna chu a naratlat thunga engma thu tra soipuya tumlo buru mai ti chuan kan diang en nang chuan chu pa chu mi pui chuan an chu ale ta ne a mi ro chu kan thuprianga nakin dewa kan sele tho tura ngai taila tunatan chun kan zebriang ma se a ria chu tam takan ominarin omani atir lama khan kan soitowa voi tam kan di chu tha tumania unsanga chu somli pariata chuan an tilum tange nge a heti thani dan le abor vel chan chin hi lekhabu siam te po nin heng lekhabu the making of Nathuram Godse journalist Didendra Jaji le the murderer the monarch and the fakir a new investigation of Mahatma Gandhi's assassination tiate chuan chiar tur le mu tur te ha omane emponi sela Mahatma Gandhi thatupa thu tra soi pui tura aso ngoi poa du lo tlat tupa chu tunge mo hani le aming chu Nathuram Godse hania kumsa ka zakua so me ni som pakua alo pian ve mai hian anu le pa chuan fa pathum malo sun to an fa pa palina ani ti na ni chutia alo pian ta ka chuan anu le pa chuan a thi le mai an hlau em mi pang poinan cheibol du lo hialane an chedong anga chuan in ngaya Nathuram Godse po chu a thi thuai an ringbok a farnu a u mei chiatero andam chuka mi pa big zel chu an thi zel mai ne ti chuan anu le pa te chuan ven him an du wangin mei chiang in an cheibola an nar te chu han vera a tue modan taka nar beng be te han be tirani hetiang nar be hi vai trong chuan nat tiania hetiang ani wang hian a hinga po chuan Nathuram tian sak pha ta ne sikula kal thlengin mei chiang en kolania alen deuh nuero chuan mei chianga en kol chu arem bik to lo ani alai a ming chu Ramchandra Vinaya Godse tinima sila kan soita khan an nar be abe wang chuan Nathuram Godse ti a hriat lara ni zuita a rama narbe vua ti nane sikul chu kalve bekin pol somero apas thei talova an hun laya pol som zir thleng chu zir sang vetak aninge yang kan soi thin engpo ti do nila le khat le ma zong zir sil hi thane kan laina kan lu mai hian asang theyang ber lo zir zel hi ha poilo chung ko tin hunin azir phot chuan kan thei to pasang zir thane ti chuan kumsa zako somni pakwa vela chuan pol soma fel nu chuan Ratnagiri lama kalin chuta chuan mi pakhat Vinayak Damodar Savarkar nen anin tong ta anni pani hi Hindu nam thrapik Brahmin chung ku tranga lo sei lian ania chit pawan Brahmin nam mani Savarkar chuan Godse thlok chu asuk sak na sak le maya Godse chuan angai sang hlum lo chau ani mai ti chuan kumsa ha zu som thum pania chuan Godse chuan Hindu pol pakhat RSS anti mai Rashtriya Swayam Sevak Sang anti chu zomin Savakara political party Hindu Mahasabha po chu hazomboka heng pol pani hi Hindu kulmuk Hindu sakhotana beitu tenin RSS pe chu tun thleng poin kan la soi hat reng mai hani he Mahatma Gandhi tha chungchang kan soi dona wangin Nathuram Godse chanchin ringot chu kan soi thei bik lowanga mi pakhat Narayan apte chanchin kan soi telwe hangai donani ani po hi chitpawan Brahmin chung ko chuak nen kumsa khazku som thum pariat vel khan Savakar hi aron zuiwea Godse le apte chu Savakara uite buk ani deuh mayang chu apte hi chuan no puya nei towa ma se Direndra ja chuan ngai zong tam tak nei nin na soya Christian nula Manoram kumsom pariat som paku borvel nen chuan anin kop nget viau nin asoi bokane kumsa khazku somli paruk vela chuan apte chuan Manoram chu Savakar nena chuan hruain anu puyang in asoi ani ome Godse le apte chu kumsa khazku somli pani vela tangkhan in kom chowin anin kop chota Hindu Rashtra dal pol chu dinin chanchin bu pakhat agrani chu an chu ave bokane Godse chuan editor na thokin an mani toka an buivel le trina Hindu sakotan chuan thokna save hle in anin hre thrina ne ani chuan Islam sakua chu an beina sahle maya
chu tianga langsar taka Muslim ho an beyawang chuan sarkar chuan an chanchin bu chu a hrem nge nge a anni hian langsar takin Muslim tele Gandhi chu han be trina mitam tak huat po an hlo pha hle mai ani an thupui pakhata pe chuan Gandhi chu manin tilum manga tarlangin an soitu mero politics satranga Gandhi an no po chung changa ni thungani gotse chu mitorot zet mai ni in kumsaka zaku somli paruka Hindu Mahasabha President chu chemte avi lumalo tumpeka ani hopo chuan gotse overlutuk chu an kham nganganiang an thopui hlei theilo ani a Hindu puilaka po chuan achero wa theiviu maya anopan laya ani na anglowa hanlo enkolwa te po ani mai theya Savakar chuan athuak asun helutuk po ani ve mai thei bokane kumsaka zuku somli parsaria chuan an chanchin bu agrani chu an hremle peka poisa choi turan ti te chu ani chuan choi du lovin gotsele apte chuan chanchin budang Hindu Rashtra an ti chu an chuale ngal zat mai heti hun lai hian Gandhi chilar em maya Hindu mitam berpoin indiram shruai tu beranga an pom vekani Maseni chuan sakhozale naram madua RSS le Hindu Mahasabha chuan Hindu shruai tu fir tak mai handu thungsi anni po hian Gandhi chu handu vaklem lawane Gandhi la chuan sakho sang sang chu inang vekin ain boxia Hindu e du love tu ma en sang lawane heti hun lai hian Muslim te chuan mi pui tamzo Hindu te chuan an mil vak lawani ti an hreve thowa an mani sahim nan Poland din ve thomai kumsanga zakua paruk December ni somthuma chuan Dhaka All India Muslim League chu handina heti hun lai hi chuan East Bengal ni in tuna Bangladesh khopui lo ni ta hi hania adin tu chu Dhaka lalti mai la Salimula chu hania an president masaber chu Sir Aga Khan III ani ani hian atira chuan indan lam han relova are tak deuh nuero chuan ram hran nei chuain rel tani heti hun laya political party lian bermai Indian National Congress chuan Muslim te chu an eiral vegang ti lawa din nan nia ma sere deuh nuwa chuan Muslim ram din nan tum chhotani Muhammad Ali Jinnah chuan kumsanga zaku som pathuma chuan All India Muslim League chu zomin atira chuan anro rel na hanem viowa Lucknow pek kumsanga zaku som paruka chuan tan rual relin Lahore resolution kumsaka zaku som lia thung chuan Pakistan ram siam an rel chhotani ti chuan Hindu tele Muslim te chu anin shripo chhota heti hun lai hian Gandhi chu Muslim laka anem lutuk niangain Hindu kulmu kho chuan Gandhi chu an hole tone ti chuan lo thei lovin India le Pakistan chu an loin trendar ta heti to mayango atoi zongin hetian in trendar bo ruak le ain tual vuk chun chang hi ngai nom tham takania chuti hun lai chuan English so chuan India chu ramzalen aloni takawangin an chu san tran box siane dale shaiken ko le the ni lovin mitam tak chu anin tual vuk wang hian an thia in le lo tam tak chu ti chiat tane bokane thren kha report dan chuan mi nuai nga tanga nuai somvel thianga tarlan nania Mizorama chengza don hiti nani chu heti hun lai hian dan le shaiken ko mumal ani lo wangin report te nang lo nuaya nuai som ni kai tir don te po zuoma mole atlem bera mi nuai ni chu an thinge ti chu pomdan tlang lo nin ni puimak ta duai som paribor vel chu an pem son bogane hemia wang riot po hian India le Pakistan hi chu in holo thei ani lo shrim shrimane chuti Pakistan le India indan nu kum saka zaku somli pasari September chuan Gandhi chuan RSS hotupa MS Golwal kar chu wa muin tharun thona chuan mo an phur ve thute awa shilani oma hemin nuwa hian Gandhi chuan athei topin boruk chodai atuma a beina sahle bokane hewang hian Muslim tam tak chuan tun thleng hian Congress party hi andu reng boka kumsaka zaku somli pasari December ni reta chuan Delhi police en thatu te chuan Golkal waran arukain mu komna Gandhi chuan India rama Muslim te chen tir adu thu soin Gandhi adem na thu te ha soini in an reporta Gandhi chuan Hindu mi pui teril ru a shroi kholowang ti a hlau thu te ha soi nia report ania
thu soi then kha chu Gandhi tan po a him lo thei nia soi ani bokane gol wal kara thu soi nu cholkar thumna chuan Godse Narayan apte le Vishnu karkare chuan Gandhi tha dan tur chu han phiar tran ta ma se tunge ka pang ti chun buena ne ta phot mai atira chuna kap tu ni du lovin apte le Godse chu harin non tona ti chuan tual that tur chuan Madanlal Pawa chu han tel tir ve don ta ne kumsa ju ko somli pariat January nin hia chuan Godse le apte chu Ahmed Nagara Vishnu karkare muturin an kala karkare hian Madanlal Pawa chu aloko mone ani hi Pakistan atanga ron ral tlan ania karkare bula chuan cholkareng waza talom to bok karkare bula chuan na ron zongin ani chuan ako kono dora alo chora abula chuan chen tirin ma se karkare chuan arukin rom manadang asiam sak thungane karkare chuan Pawa chu Misura chuan cherchukin Muslim dor kaite avautir trina anina te bom havom lu ti trina ne heti Godse le apte te local lai po hian Pawa chuan Gandhi a thalam chu alo la shelo shim shima alai ngai tu ngai lo shim shim bokani January ni ruka chuan Pawa chuan Gandhi a tha an tumti a sheve ta chau nia soenia heti lai po hian akap tu turin an hual ti reng ara shelawa ama chu an burbun don ti po a shereng reng lawa ti chuan Gandhi a tha dan tur le aka na tur silai te chu anni ho chuan an ngai ven chho ta zela kumsaka zaku somli pasari August ni riata chuan India po a Independence Day to a chokar khat chawangai to ne chuti lai chuan Air India thlo na flight DN 4382 ahun laya Bombay atangin Delhi a thloka Bombay ti hi aming masani in tuna Mumbai kanti khunia la hrengai lo te kanom takin kan zep zoene amero chu ahun laya Bombay ti ni mio wangin Bombay kanti zel mai donane anzinga chuan passenger pathum VD Savakar Hindu Mahasabha muchuak tu le Godse le apte te chu an thu kharmaya ani hi Hindu Mahasabha committee atel turane hemi ma kumsanga jago somli pasari July thla chuan apte chu Ahmed Nagara Digambar bet ral thuam lama sumdong train mutur chuan kala anne na trang hian apte chuan stengan puak rang chu cheng sangkha janin na valaya heti lai hian Vishnu karkare po chu aom ve nin nan soine ti chuan an thlona chu Delhi a aron rumta chak maya Godse le apte chuan Gwalior atang aron kal datarai pa chure chu hanwa mulaya ani hi Hindu Rashtra Army Commander ani nge chu avoi khat nana Gandhi tha nain nam noite anin mu khom tran na chu ni tane tul tha na tura ro man na chu an tran chho ta zel boka anti turpo anin sem tran to Narayan apte chu thileng kim lo ro mana lo rem fel tura ro tania Vishnu karkare chu Gandhi akap tu tur zong turati ani bokane ti chuan kumsanga jaku somli pariat January thla kan let le tanga January ni ku kha ni in batch chu awak mule in aral thum te po a ina chuan uluk taka en non nania batch le atho pui sankar chuan hand grenade te puak ruk pani le puak thei thil dang ten tirin amman dan te an lo zir tira heti lai hian Godse chuan he thilatronga in thiar filim dan tur hi alo zong ve ngar boka puyan khoi lai hian Delhi a omlo anga inlan tira tum hle ni nan soine nakpura anga lang thei turin January ni somnia in neina chuan lan na tuma hemini hian Madanlal Pawa chuan Gandhi chu tha alo tum donane poi khoi laia lo omlo chu atum ru ve hlea atlan siani berang chu January ni som palia chun Godse le apte chu Pune atangin Bombay a chuan an zina anin thup tumna chu atlol pha tatlat mai Marathi film chang thiam Santa Modak chu anbula chuan thuin apte chuan abia nulap mel thalaka chuan ani paler ngang chu halo trong du deu nge ni alo vain soi bon ra dewa Hindu Rashtra chanchin punei tu te han ni thule Godse chu editor ani thu ha soi tatlat mai chubaka savaka sadan Bombay a Shivaji Park an kaldon tu te chu at shil ve boka
Santa chuan abula kal turin an ni chu somin Savakar Sadan lama chuan an ni chu hruaya avatla thlap mai ni chumit lai dar sari le achan ve vela chuan Savakar chun va hmua Zandari le minit som panga vela chuan chuakin Digambar bets chu va hmuin ani chuan an ral thuam te po peisa dia mani to thu alo hrila apte chuan an silai chu Savakar Sadana kol chu adua mase an party officer ral thuam kol chu ngai ngam le lovin temple lama da le an tum ta zoka temple chu police te chuan an check mai mai an ring lova ral thuam da na tan chuan him zok tura an ngai ani ti chuan Bombay ya Buleswar temple chuan kalin an puithiam lalber Dixit Maharaj chu vabiin puakruk an vadila ani chuan American puakruk chu lo roman sakin cheng zanga manani thu walo hrila gotsele apte chuan athlon tura an lo ngai maya chuwang chuan poisa leiturani takawangin an lak sak talowani an man rokol sa chu karkare chu pein Delhi lamakal turin antia pawa chu silai ken tir turin anti bokani heti hun lai hian pawa chuan kandi tha antum chu ala hrelo ni nan soya heti chu zong hian gotse chuan an poisa man zong zong chu notebua zekin uluk takin na vonga an taxi fare te ral thuam man zong zong te po chu alo chin chi aveka an nuwa police ten hele khabu hi an man saka chuwang chuan thil tam tak ke ni hian kan hriat thei pha ta ne pawa chuan a thil tum chu a hlo champal takin ti in rom manadang plan B chu han siam sa diem boka Digambar bets chuan akap thungang ti in an ruatani apte chuan bets nena chuan Savakar ngei chuan Gandhi athana chuan mo phurna pe ni in na soya chu chuan bets apo chu anne pha view mai Savakar chu mithil ti thei tak mai ni in gotse le apte ril ru po ne tu kha hania Savakar hi alanga pau chuan roman nai hian tello po ni sela anmani min tu chu ani ve chiang khop mai gotse po chu pune a kalin anaw Gopal gotse chu an roman na chuan atel vele tani ani hian Gandhiya an tha chuan Hindu ho chu an loman ring tlat maya ring dik tak mo ti chuan January ni som pasari kumsang hajugu somli pariat zingkar ma taka chuan gotse apte betle sankar te chu Bombay ya VT station a chuan anin mukom ta an mani thlop tu engamo zatin an ni hi poisa han pe bokani ti chuan Savakar Sadan lama chuan an pali chuan an kal phei ta tram maya sankar chuan pona chuan lo ngakin bets point ground floor lama alo ngak ve boka gotse le apte chau chuan Savakar chu an va hmua muam da vel an om hnuwa an ni chilo chukin Savakar po chu lo chuk tel vein ne na lo ho turin an ni chu harshilane tlelam dar khat le chan ve vela gotse le apte chu thlona lutin Ahmedabad kaltlangin Delhi an truma thlona an chun lai chuan papakhat dat Maharaj chu tongin ani chuan amma an roman na tol to chung chang chu halo soi chuka gotse chu angoi reng mai apte chuan lo ngakla enge kan ti thei chu lo en ve ro ati ve thungane January ni som pasaria chuan Delhi a tromin Marina Hotel Connaught Place a chuan pindan an luta January ni som pariat le som pakua chuan Birla House lama kalin Gandhi khosazia chu han wazir chiangane an thil ti dan turte uluk takin an rom han zui boka Gopal gotse po chuan chuta chuan ronzom ve toyen pistol dang han nei bel le to bokane ti chuan Gopal karkarele pawa te chu Hindu Mahasabha chuan anom thrina tuna chuan pawa chuan tualan tha tur thu po lo hretoin achak lo view mai masian norlui miau siane pawa chu January ni som pasaria Delhi lo thlengin apate chu haron muwa apate chuan nupui anei na tura roman na an siam vekto thule anule paten anupui tur po an hol sakto thu halo shila January ni som pariata anupui tur te chu anwa mule hala chuminia vek chuan vantlang in khoma Jawaharlal Nehru thu soite aron ngai thlabokane
ti chuan January ni som pakozana mutura loin buat sai lai chuan Narayan apte chu apin dana aron lutin atuka Gandhi an tha tur thu chu haron shila akap tu tura ama an ruat thu po aron shil ta bokane chumizan chuan karkare po chu ron kalin aron soi puya mase pawa chuan Gandhi aka chu alo nial thunga Gandhi chu atan bi khaulo mase nu pui nei turin ain buat sai mekanisia chuti lai kara tul han tha chu azum lo ane an rumana chu atlol le doni nalang ta gotsela chuan akap tu ni alo du big der silo bets chu Gandhi akap turin update chuan activate ta thunga pawala chu an rumana tronga ban tok chu an ngam to big silo thil a hre thuk lutuk to lata aka hup nan chuan ti tur dang han pe thunga ne Birla House bula an trong traina bula puk thei thil ti puk turin an ruata an boi phili lain an ni chuan boruak dang lo siam an du ni ti chuan an ni ruat chu halo thleng ta January ni som ni ania pawa chuan puk thei thil la ti pukanga mirang in a hand grenade tan vom puk bokang chutian boi nuai lai chuan batch chuan Gandhi chu halo khap to mai don ani mase January ni som nia po chuan an ro manna chu hatlol le ta thowa pawa chuan bom chu hati puaka betsero atal bui tlat mai a pistol kentur chu a thei ngila Gandhi chu kap talovin a puak ruk chu an taxi chuan na sit nuya khan ada adaya alo thei ngil dai mai ani chu taxi chu an tlan chin atura an ru man ani nge heti lai hian Godse aptele Gopal Godse chu taxi avek chuan an chuang luta taxi thutna nuya puak ruk chu an mutamai ani po chu ron chuakin a thian tele an taxi chu an lo to reng silo ti chuan ani chuan thilom zia hrethiamen a thian te chuan a sahim nan an tlan sanani ti po a hrethiam veta a lom lem lo hle mai a hnuwa Hindu Mahasabha a anin mule na chuan aptele Godse chuan batch chu an hawa ani lain an chialoin ani chu akalbo santadai mai bokane Birla House lama chuan puak thei thilwang chuan an talbui le maya police chuan pawa chu an man zui bok Gandhi ngei po chu hom vein mipuite chu laulo turin na hrila chutiang mai maya an hlau thon chuan thilna sale rap thlak jok lo thlengse engtin nge an machonang tia sotin engma ani love ti Gandhi chuan a soi theni atuka chuan Gandhi chuan bom ti puak tu pawa chu an unau pa ani ve tho thu le huat tur ani lo thu soin police te po tinalo turin angen sakhial maya mipuite chu ama tha tum tu chu tong tai sak tur zokin angen hial mayani heti khopian Gandhi hi ha fela amero chu tha chu an la tum zel those ti chuan an lo tham zel sia wangin Godse ta chuan ru man na han siam vele ta eng po thleng sela Godse chuan Gandhi chu akap lum to turani ti chuan January ni som ni pathum an lo cham nu lok atuk thum na maya thutluk na dang an siama Gandhi chu an that ngei turani aptele karkare chuan ani chu an lo puyang mase heti hun lai hian police lam chu han den to tlat Gandhi a tha tum mania phiarruk ani ti shein a phiaru tu te chu han zong na sa to hlene pawala khan thu tam tak ani chu alo shil box se kan soita kangin pawa kha han man kan ti to kha karkare chung changte Hindu Rashtra chanchin bu chung changte anral thuam le na tikha alo hretre to mai box sia sankara apui dan ten helam chuan an dop chuak vek box se tuna chung Godse aptele karkare chu andin hun nai him talo tok mai ni an set vat lo chuan police in an rek chuak vat mai don ti anin hreta January som hi panga chuan Elphinstone hotela ani chu anin hu khoma Godse chuan puak ruk chu mang thiam don lo rio in shen Goliar lama chuan Beretta pistol chu an wangai ven ta zogani chumit lai lama chuan karkare chuan Gandhi security chungchang chu alo wangai vena Birla House lama chuan alo vachuak ve boka ti chuan January ni som thuma Mahatma Gandhi chu tha an tum le ta Gandhi chu Birla House a tong trai le don ti an hria lailam dar nga a tran don ti po an hria dar nga minute so ma hala rig lo chuan Godse chu chulai muna chuan alo wang toa hemini hian Gandhi chuan Sardar Patel chu
darli le chan ve vela muin dar nga le minit som bor vel thleng anin ko mani kathiawar gujarat lama ram shroi tu te chuan ani chu an lo langak cheu boka atunu manu chuan a mu don le don lo gandhi chu zotin gandhi chuan tong trai zoa aladamani chuan a mu tur thu alo shila helaya kaladam chuan ti tong kam mang hi an tha tur thu hi a shelo ke mani chu ti mai turania an ve rei boka a om ve tho mai gandhi chu dar nga le min som panga vela lo chukin atum aya minit som panga in atlai ta ti na ni chu tong trai nam hun lama chuan anron kal zela atunu pahni manu le aba chuan anron kal pui boka gotse po me pui kara tranga ron zuang chuak zokin gandhi bulmai chu ron thlenga gandhi ke a khoi tur ni om taka ron kun niamen atunu manu chuan atlai to e mai tin ani chu lodana tuma mase gotse chuan nor perdorin gandhi ke chu a khoi shrama chuta asilai chu phorin munle muna gandhi chu voi thumma kap ta ne gandhi chuan a thi don a thu soi nu nung ber heram ti chu aron soi ni nan soya chumiom zia chu olalpa ti nai mo lalpa le ti nai mo o ka pathian ti na te poni thei ome he a thu soya hianin nial dat le mom vea a personal secretary chuan mi puyan ri nuai wangin a thu soi hi a hriat thelo thu a soya engpo ni se source tam tak chuan he thu hi a soi ni in an soi thrina mi puyan ri nuai ngei poin na ri noma hriat po chu a har view mai thei boka amer chu source tam takin a soye an ti wangin a soyanga kan ngai ve bokang jinglama khan gandhi chuan manu hnena tu emoin a ka don thu le engma soi boi nei lova a thi tur thu halo soi lo kani oma engpo ni sela miro puile mi big tak zong ngani chiang kermai a ming pula mahatma ti hi ha phu tak zeta mahatma ti om zia chu sanskrit thumal mahati le atma ti in zom in asiam nin mahati chu ro pui ti nania atma ti chu tharau ti na hani merang chu tharau ro pui kan ti mai don nge mi chung chuang big mi big tin kan let ling mayang kami zo trong thiamin aro pui je hi haril zo thlot lo ani bermai heti gotsen silai me pu vele hian gotse chu man nin aptele karkare te chu han tlan chetheya gotse man masaber tu hi birla house won pu ragu nayak le american mi Harvard Rainer Jr. te nin han soya ragu hi odisha lam mi ania ani hian ahman ruanen gotse chu bein aman nin an soya a hui sena wang hian kumsang hajaku somnga panga khan India President Masaber Dr. Rajendra Prasad chuan loman alo hlan to ne Harvard hi kumsom thum pani minin American Embassy Delhi ya Vice Chancellor ania ani hian gotse chu pan phei thuin adara avamana lea the thuin midangin anlo pui thuai ni in an soine Rednar hian gotse chu police ho lo thlen ma chu alo chel bet ni in an soibok Gandhi thi thu chuan khovel adeng chuk ne hlem maya Prime Minister Jawaharlal Nehru chuan rampum hriaturin radio a kanun theinan eng chu hamitta tuna chuan khoi mun po hi thim ma chang zo ta ni ati thlot mai mi puite chuan got sele midang te chu Hindu Mahasabha mi le sa an ni tian hriatin an thinarim ema mi sang engemaw zat chu Savakar Sadan lama tlan phein an building chu vahalan tumane police ten vane thla takin an thel thei shram Nagpur lama po RSS headquarter chu beinin lungin nan voma golwal karain po be anibok India ram muntina RSS le Mahasabha office chu beinin an member te hantlan bozowa an biru duak mai Hindu mitam zok chuan Gandhi tha chu an lo thlop lo khermaya Hindu tam takhi misualan ni lo akal firfiek pol tlem te hanom mai chawane Gotsele Savakar chuan Hindu ten an lo man ringkhania atteu lo na samai si alet linga vut tui thlor belan soyang main ale lingin an chunga mi puyan thinrima an tuar pha ta ne
kumsaka zaku somli pariat Januari ni somthum pakata chuan golwal kar chuan thu chu siamin in thana chu an support lo thu han tar langa Gandhi alama an rang tlat ti an soi bokani RSS chuan chu thil chu an dem thu an soi ve tlat mai boka hemini ve khian Savakar ina police te han kala ama man tura kal ni ravin a indap tura kala ni thung RSS le Hindu Mahasabha chuan Godse chu han dema an pola ni lo thu an soi na sa hle mipuin an thop lo ti an hrechiang to sia ti chuan police te chuan Godse le midang te chu manin investigation chu han kalpui chho ta ne Godse chu Taklak Road police station lama chuan hruai masak nin do pania hemit nuwa hian Parliament Street police station a dop le ani January ni somthum pakata chuan magistrate nena hruai nin police in an ven chun zom taboka he minute lai lama hian Godse om chu anuam lo hle kan soita kangin Hindu yang mozat le Sigrat lan te chun an lom an ringa an ring sul chiawani ti chun kumsaka zaku somli pariat February ni lia pe chuan RSS chu rampuma khuakhir an ni taboka politics thila anin rol phalsak an ni lo culture thila ero chuan tel an phalsak shrama hean khuakhir na hi kumsaka zaku somli pako khan an sur le chawane kumsak ni le pani January ni somni paru khan RSS headquarter hian India flag tarve chawnin ama chuan puanzar saffron rong chau chu an tar thrina ne he thil hi sakho dang soi chiat tum nai mo hani lemlova an thil ti thin kan soi mai chawani Jamshedpur Nagarwala Deputy Commissioner of Bombay CID chuan January somnia pawa chu manin ni somthum pakhat jingdar nga le chanve vela batchpo chu man ve ani lea February ni nga Gopal Godse po manin apte le karkare chu an laman thei chuang lova police te chuan apte bialnu Manoram chu chuin ani kaltlang hian apte le karkare chu han man thei ta chawani kota chuan Godse chuan Gandhi an tha thu chu azeb boilova an tha chan po India le Pakistan then sang tu ani wang nin hasoyani ani na taka chuan Gandhi hian a then sang mi alova a then dar lo na tur ta na be na saber zinga mi ani jok se kumsang zago somli pasare jun ni thuma in then dar na thu pek pu na ni lai po khan Gandhi chuan Rajendra Prasad nena heru manna hian thil thalo ba ka mulove tin na hril hiala mase Godse thuak sutu ber Savakar chuan kumsang zago somli pathuma khan Godse nena Muhammad Ali jina pomdan chu athlop thu lo hril diam to si aom zia chu Savakar chuan India le Pakistan in then chu athlop ti na ria Godse po chuan Savakar chu athlop reng thina wangin thlop ve mai om po ania tin atha chan a soidang lea chuan Gandhi chuan Pakistan nena cheng maktaduai zanga somnga pek ani thenan cho ngei ni na soile boka mase hei hi do tani rinom Gandhi hian Muslim ten an torna sat ema wang le intention laya anin 12 wok chiama wangin chu tharum thona dulo entirna tan chuan cho ngei zoka boruak wok dai nan mai cho ngeni Gandhi cho ngei ni ngana chuan Delhi mi puinoi thumdon ron pungkhomin Maulana Azad Education Minister chuan Hindu le Muslim in kara rem naom chawin Gandhi chuan cho ngei a ban san don ti asoya Gandhi hian Pakistan poisa pek atum thu soilang lo shrim pek atum po arinom chia lawane in thendar hlim October ni somni pani kumsanga zuko somli pasaria Kashmir chu Pakistan na beya annu loka India le Pakistan chu arin do chun zom ti te kha taila atha chan pathumna nia asoile chu Gandhi chu Hindu beitu ani wang ni na soilea Gandhi chuan adam chung zongin sa khuwa ngai sak emema Hindu sa kho zui turin om takani Bhagavad Gita chu achiar na sain asoina sa ema Hindu beitu anga soi chu thil om anglo takani ani chuan Hindu e du love angkhat vekinaina sa kho zale na chang choin in ngei takalen ho hadu thunga chu Hindu zinga sual deuh te chuan an ngai thelo wani bermai
Gandhi atha chan asoi pathum te chu thutling lo tak an nia sual wang bak ani theilo court point thutlinga apom lo renga Godse chu vuak repa uichu bar nok mai chu andu rum mai thene Godse le apte chu thiturin an chung thu an rel saka savakare ro chu ahim lel thungane tul thara tura ruwa manna zong lai lan ani taboka Naturam Godse chu kumsanga juku somli pakua November ni sompanga khai lumania Narayan Dataraya apte po hemini vekian khai lumani bokane Ani pani baka hian Gopal Vinayak Godse Naturam Godse naule Vishnu Ramkrishna Karkare Madanlal Pawa Januar ni somnia bom tipuak tu Digambar Bets Sankar Kristaya techu dam chunga zeng tang tura shrem ani boka Savakar chu man ni ve bok ma selangin tul thana in nam noina fin amumal tak an mulo wangin thiam changa chu zalen nani thungani heta hian thilro puideu mai pakhat ta oma Gandhi fa te pani Manilal Gandhi le Ramdas Gandhi te chuan an pa thatu chu ngaidam turin sarkar an ngena Governor General Si Raja Gopalachari le Prime Minister Jawaharlal Nehru nena lekha han thona pa ber chuan tharun thona adu lo wangin ngaidam manvadil sagane Mase Nehru Sardar Vallabhbhai Patel le Raja Gopalachari te chuan an dil na chu an lo no sak thunga ti chuan November ni sompanga kumsanga juku somli paku khan Ambala Central Jela Botla tuar khopa khai zai hanlo ritani chumole sala atul te du alo train mangetro ole tuntrumatan chuan kan kes chukati zong khan le phot mai sela pathin remati chuan video dang nen hule thui kan tum donia